ram tuk thlani somni paruk thotran ni ani a ka rei lo te hnuwa Gaza kan la don nena kan chang thuai don ti in Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu atong chuak ta Gaza a nena pum hlum le Rafah operation tran ani huna ka rei lo te hnuwa chu athleng mai don ti in Israel Prime Minister chuan a soi Gaza chim lam khopui Rafah a Israel sipai bai pui thlak na kalpui tur chu Israel le Hamas in kar khat chung in ka hai thutlung siam ani chuan ati khotlai deuh mai thaya ti in Prime Minister Netanyahu chuan a soya mase Gaza a hna pum hlum nei tur chuan kar khat chung zet emo hun rei lo te alangai don ni in a soi CBS News Face the Nation a Margaret Brennan na kom na Netanyahu chuan in rem na siam me ka ni thuanem ngeta mase chipchiar zok in a soi lo Israel media te chuan mediator te chuan hun engemaw chen in ka hai nei tura in rem na siam le Gaza a miman tam tak baka Israel le Palestinian security tang te chuatir na konga mason na tian soya Israel media engemaw zatin official ming tarlan lo te sor chatanga ashriat tar langin war cabinet chuan tlang thang lawin hei hi apom tian soi bok Pathiani kan Qatar le specialist level a inbiak na nei ani a Egypt state run Al Kahira TV chuan Egypt official in Cairo a inbiak na nei bel ani tur thu a soya hei hi hun engemaw chena ta na in ka hai ti top le mitang chhuat theina turani report tam tak chuan outline a hian Gaza a mi an man zinga mi somli vel mei chia naupang mei chesi pai le tar engemazat ruk bo te chua tura hian an tel Israel in Palestinian firfiak thiam lo achan tir sa tam tak chua tir te Gaza chunga Israel sipai redeployment te po a huam tel don boka mase ahma a Hamas in a phut angin in hnuk dok vek tum nilovin outline a hian Israel hian Palestinian mei chia le naupang te chu Gaza marlama ruai kir le theidon ni in an soi boka he hmun atang hian mi magtadoi tam tak chu indona hian son chua tum Gaza marlama hian ruai kir le thei ani don hei hi deal lawom tura hian atel don ni in an soi Hamas official senior Sami Abu Zuhri chuan Netanyahu thu soi hi changin Israel in hostage deal siam adu na chu rin hel ati Netanyahu thu soi hian in rem na siam angai tua lo ti ati langani ti in Abu Zuhri chuan Reuters a hrila Israel hruai tu chu Gaza a Palestinian te bompuak le thisen chuana hnuaya inbiak na kalpui duwa apu heti lai hian Israel chuan Hamas firfiak pol laka abei pui thlak na chu Gaza Egypt ram ria Rafah ti zau atuma heta hian ram chunga cheng mi magtadoi ni point pathum chuang heng zinga mi pui zat ve aya tam chuan in hum himna an zong to humanitarian group te chuan chiat na rap thlak taka thleng don ti an vo khana Rafah hi tran puina don na hmun pui berani meka US le tangrual ram dang te chuan Israel in civil mi ati natlo angai tian soinona Israel politician le sipai hruai tu te chuan indona nei lo mi pui te himna a ma chuan Rafah be pui hi thla ka ni don lo ni in an soi ve thung Netanyahu chuan tunkar chung hian cabinet kawatuma Rafah a malak na tur operational plans pompui na tur ani a civil mi te hruai chuana tur po atel Rafah operation kantran huna chuan indona nasa takhi zo nan kar engemaw zata omdona thlatam takani lo ti in Netanyahu chuan CBS ina an kom na asoya deals kan nei lo chuan engtin po in kan tiang achan chu total victory hi kan tumberani a nena tluan tling nena pum hlum kan nei thei hri lo wangin tuna hian kan la chet zelangai ati Hamas battalion paruk an la oma heng zinga pali chu Rafah hian an in khuar me kani US National Security Advisor Jake Sullivan chuan pathiani zing khan NBC nena President Joe Biden nena Rafah ruam man na chungchang hi hriat tir alani lo tia soya he operation hi civil mi te hum him na tur ruam man na kan hmu ma chuan
Rafah be pui thlak na hi kalpui tlang tur ani hri lo ni in kan ngai ati Sullivan hian CNN hna he thu hi anem het boka kar masa top lama Paris a Israel US Egypt le Qatar ayo in mu khom na khan hostage deal chungchang po an soyan hrual mu mek ani Jack Sullivan chuan hetiang in rem na eng po hi a chip chiar taka da turin in biak na nei mek ala ni renga Qatar le Egypt hian Hamas nen indirect a in biak na an na yangai dona a chan chu a topa mi man te chhuwa zalen an rem ti angai dona ni ati chu na chu kalpui mek ani a tin ni lo lo om tura hian he thu buai chungchang a hian in rem na nget le dai rei a om thei angai don ni in Sullivan chuan a soibok US le Israel inkara strategy thodun na chungchanga Prime Minister chuan Hamas ti chiat tumna le mi man te chhuwa tumna hian US hian kan thu soi hi apomani ti in Netanyahu chuan a soya chutiang ti dan tur chungchanga thutluk na siam te chu keimani kuta keimani le Israel cabinet thanbik te kuta da ani ati Netanyahu chuan atir lama chuan thian thaberber ten min hril tam tak chu adik lova ti in a soi chhun zoma buaina na sa tak nei lovin ground wara hian lu thei ani lo ati chutiang ti lo chuan Gaza City a ilut thei lowa tanela ilut thei lo bok thisen chuan rap thlak tak ani ang chu zong chu kan kalpui ani ati kan sipai te hi network tunnel network an oma tunnel kilometer zatam tak an thlen angai le hnuaya missile siamna factory a omte command le control headquarters te computers te poisa omte ral thuamte emo omte chu kan thlen angaya chu methodical takin kan ti in a soi chhun zom Indotran tira tang khan Gaza hian Palestinian mi singni sang ko chuang an thita a Hamas ina Encol Health Ministry chuan hemi chungchang hi ron soya heng number te hi independent taka fin fia thei chuan ilova Gaza a sipai bai pui thlak na Hamas silai keng sing khat sang ni chuang Israel sipai kuta an thi ve to bok Israel chuan Hezbollah anor done Israel hian Gaza indona atop theinan Hezbollah bai pui thlak na poti pun ngai na hria a Defense Minister of Galan chuan Israel chuan ni tin Israel marlam bai pui thlak na anei thin chanlet na atan Hezbollah in bai pui an thlak thin chanlet na atan Hezbollah bai atipung don tia soya hei ba ka hian Gaza Stripa hun engemaw chen in ka hai nei ani lai po in Hezbollah chuna takanor chhun zom so tumni in Israel Defense Minister chuan a soi Pathiani khan Galan chuan Safeta IDF Nodan Command Headquarters atlona Hezbollah laka hian silai chakna lek ti pun kan tuma Hezbollah hi kan pai bo mek commander te thlak tu turan mulo ati Defense Minister chuan Israel in Hamas nena hostage deal an zia po Hezbollah bai pui thlak chhun zom zel ani tur thu a soya hostage deal Hamas nena kalpui ani lai po in Hezbollah chu bei chhun zom zel an tiam indona ti top ani tur thu le stripa hostage te chhuwa zalen na tur Palestinian tang te chhuwa tir ani tur thu soin mase Hezbollah te chu a hran pa dewanor antum sau mai Gaza hian hun engemaw chen in ka haya omani po in marlama aral thuam ka kan tipung dona Hezbollah te ramri atanga an tol chhuwa kima Israel mi pui te chu an chena in lamak an kirle ma lo chuan he be na hi kan chhun zom zelang ti in na soya Hezbollah be pui thlak na awang hian Israel mi sing riat vel ramri atangin an tlan che to ani Thil tum chu olsam hle Hezbollah chu an omna tur muna nor let le ani inrem na manginemo tharum manginemo po ni se ti in Galan chuan a soibel hemi ma hian IDF chuan Lebanon chimlam kho pui Blida a firfiak pol te man mek ni a hriat building atanga chuak Hezbollah member te an kap building dang pani chu he muna hian fighter jetin akap bok ni in IDF chuan a soi IDF chuan a hma in Lebanon atanga Israel airspace salute Galilee panhandela aerial target rinhlel tak chu IDF te hian an lo dang to bok
Mount Dov, Kiryat Simona, Menera, Malkia Abai ani nuwa Lebanon chimlama rocket ka chuan a hmunte Israel chuan an bei Hezbollah chuan pathiani khan Israel in bei pui thlak na an mi le sa mi pali an thi tian soya Gaza indona tran atang khan Hezbollah member thizat chuzani som pali an kai to October ni ria atang khan Hezbollah kai hruai sipai te hian ni tin deuh tho Israel ram ria Israel chimlam le sipai hmunte an bei thina he Paul hian Gaza a Hamas te laka indona kara Gaza an thlop na nan bei ni in an soi tun thleng in ram ria in bei na hian Israel lama tangin civil mi parukan thi to a he ba ka hian IDF sipai le reserve som vel an thi ve to bok Israel chuan Lebanon ram ria Hezbollah chu ram ri atangan nor chua vekan tuma khovel sarkar in Hezbollah te hi an kirtir lawani chuan na taka an nor tur thu Israel hian an lo soi to sang ni paruka Hezbollah indo chalram tu UN chuan Hezbollah te chu Lebanon Israel ram ri atanga tol son turin na ti a chu Israel hian aron chang choya international community ten Hezbollah te an nor chua tak si lawa chuan Israel chuan na taka chet atumta ni in an soi Israel Defense Minister Yoav Gallant chuan tuna chuan Israel marlam chuna takin nor ani don ti le Ahma ayana a an nor tur thu soya chutiang ani chuan boruak al chuak don ngei ara phlak don hle he Israel boina hi atira kha chuan khovel mi pui ti thlabar tu ani a khovel hun top in do hring chuak tur ria ka kan chan ani bera in do na boruak aron herdang lam chho zela a fui phur tu ber Iran chuan anin rol lo thu soin an kut sil an tum viawa Hezbollah lam lain Israel indona kan lut to ti chung si in indona lian jok an soi moi lo angin thu chua an ron siam boka indona lian jok an chau lo ni ber khan anin soya kma se he indona hi ala top lova ala vung tel ni in a hriat engang hun nge aron her chua pui don hriat ani lova tun aya boruak lian jok hring chuak thei ala ni reng ti ero hriat a thaviau indona lian jok chuak se kan ti ho lova kan du bik lo viau boka ma se tuna Israel che dan le Arab ram Muslim tang rual te che dan en hian USD lo chu Israel lama tang na taka atop thlenga tang thei turan om lo ni in a hriata tuna Arab tang rual le Islamic Cooperation meeting a po Israel an huat zia le indona hi amo phur tu le an thil ti sual ani dan chu an soiro tui viau mai heti lai hian Israel mel mate anin truk kho mek ti in soila kan soi sualom love October ni sare Israel le Hamas in kara buaina achu atang khan Iran a sarkar chuan he biala tho pui hel pol lian tak network mangin Israel la ka lian tham taka bei pui thlak na multiple front attack akal pui thei ni in an ngai chu thil ho om tak le Middle East khurna thlen thei tur in mung mek chu ni boka tun thleng hian ngai ven hlo ber chu Lebanon a om Hezbollah te an nia Iran a an sa khwa ne na inzom sipai Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC hlo om tak tele ral thuam nei thatak tak te khovel helpol hosa Yemen Houthi te Iraq a helpol te in thui khom mek hi hlo om tak turan ni bok ma se akhai khom ber tu Iran thu an ngai chang viau ni in na hriat Israel in na zoka an nor tur Hezbollah te hi hriat chian an ngai khop mai Hezbollah Lebanon sia Islamist political party le helpol hian sipai chak danglam takan naya Lebanese army a in an chak zok ni in an ngai hial medium size army sarkar ni lo zinga sipai chak ber nai ni in an soi hiala sipai an nei zat tak hi soi da nei nang lova sang hnele som hi pakhat thleng kha chuan Hezbollah hruai tu Nasrallah hian an fighter train fighter nuai khatan nei ni in a soi sang ni som pasari khan chanchin bumi thren khat chuan Hezbollah chakna chu full time fighter sing ni sanga chuang le reserve sipai sing ni atanga sing thum vel an ni thu an soya an man rual le ral thuam tam zok hi Iran tum sak finance ni in an soya Iran Islamic Revolutionary Guard Corps in a train bok kum sang hele som pare te US official te chu dan khan Hezbollah sipai budget hi dollar makta doi ja sari vel ania sang hele som ni pali hian azat tak hriat ni lovina tam tham to viau ni in an ngai
Hezbollah mel ma ber chu Israel ani a atam zo ka chuan sipai chakna le aral thuam tam ber chu rocket chakna in ngata he pol hian Israel laka an ruam manna hian rocket hian offensive weaponry atanan manga light infantry le anti armor unit tenen an tangtlanga mel malamin Lebanon chimlam an ka theina mun te chuna satakin Hezbollah te hian an veng helai hian rocket tam takan buna Hezbollah in rocket an nei zong hi azat hriat chian dilo ma se singli atanga noi khat singa in kara an da a hei hi sarkar tam tak nei ai na tam zo kani Hezbollah hian anti-aircraft le anti-missile anti-ship missile an nei nuala anti-tank missile sang tam tak an nei thung chu an man thiam ber le an man rim ber ani boka he pol hian Lebanon a hian in do thlona an nei lova tank le armor vehicle an nei hriat ani lova chu wangin Hezbollah te hi indona ron zuang lutin indona tak ron chuak ta se Israel air supremacy an do dal theidon in alang lovani mase Hezbollah hian an then om Syria ral thuam tam takan bun boka tank T55 le T72 te po an neya he pol hian Lebanon chimlam ral thuam da khom na mun tanel le bangkar tam takan siama intelligence apparatus lian takan nei bokani Hezbollah light infantry le anti-tank squad te hi an mani chunga ro chuan an da san an ni a Hezbollah pumpui hi Israel Defense Forces sign atamlam le quality ya an chaklo zok bok source chuan indona pa nga ya Hezbollah chakna hi Arab khovela Arab states sipai te ne na khai khin chuan a thahle ti an soya kumsang hele pakwa a review pakhata chuan Hezbollah chu indona lama zirtir na thatak nei ral thuam thatak tak keng indona thiam na sang tak nei ni in an soi Hezbollah hian an sipai na thodan an soi chuak khat le a he sipai pol chim momzat mai Gaza indo nuwa Israel marlam ron bei ve ngal tu te hi Israel hian ramri atanga nor chu an tumru hle a na zokin kan nor don ti in Israel chuan an soi Hamas chakna atlan hiama Rafah Hamas battalion tamwak lo chambang an la oma Gaza chimlama battalion ni velan lo boka an vaya me mi vek thei anilo ma se an vaya me mi vek thei anilo mai thei ma se lo om lutuk lawa siam thei an ni chu tianga hne na chang tur chuan kar tam an mamoto lo ni in Israel chuan a soya chu wangin Israel hian Hezbollah lama hoi tran ni in an hria anin bei tak ani chuan Gaza in do ai hian a puidon ni in an ngai ani